Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi August ni 14 kum 2024 Nilaini a ni a. Tunah hian tuipui thenkhat chuan Champhai tuipui kan ti deuh kher a, Branch yma President Pu Marema kan bia a ni. Awle Pu Marem, i hun chep tak karah inkawmna hun tha min pe a, ka lawm hle mai chibai le. Awle chibai le, lawm awm e. Awle. Aw, hei Pu Marem, kan lo hriat danin khati lai tuipuiah khanin rawl thar duhawm tak mai chu van duaina tawkin a boral niin ka lo hria. Chu chu ruang te pawh kha inchhar in hmu niin kan hria a. Khawngaihin van duaina tawk kha a hming leh a kum te khawi veng leh khua nge nih tih te leh van duaina a chunga lo thlen dan te kha min han hrilh mai thei em? Aw awle. Aw vanduaina tawk a hi ram eng mawi a a nia a pa hi malsawm tluanga a nia a nu hi Siamtei niin kan hre mai a Khawzawl zu chhip veng a awm sawn nia an school bang inchhia daih tuma highway a tlakna tak hi khi mi highway tuipui khawchhak deuh hlek a leihlaw highway leihlawn a tuipui kanna leihlawn hnuai atang khian a ni a ni va inbualna a tlakna hi maw chu chu eh kan khawtlangah hian hei tuipui nen chuan a inhlat ve ang reng a tuipui chhak deuh daih a nia highway leihlawn hnuai a ni ta a chu chu hetah kan khawtlangah tuipui hian chhiat te kan tawk ve a than lai mek te kan nia kan i a then hnathawk ten kan chhuak nasa ve tawh nen khaw chhungah pawh hian mipui awm hi kan tam vak lo a kan indai lo ang reng khawp a amaherawh chu chuti lai chuan information kan dawng ta tuitla tih kha report kan dawng ta chuan An han ngaihtuah khawm a rang deuhin a engpawh ni se kan khua hi ih luipui kama awm te kan nih avangin a min hmachhuan ve leh tur a ni a kan theih pha tawp han chhuah ngai nih chu kan tia a awm ang ang te pick up nen bolero nen a rang lam khan kan tlan chho ta tilai a tlak khan hetah ih kan khua atang pawn Hetah highway zu pan tur hian kilometer sarih bawr vel hi tlan ve ngai a maw? Chu chu kan tlan chho ta a, a tlakna vel te kan han zawt chiang a, mipui pawh hetah vau kamah, kawngpui kamah te, lui kamah te mi thahnem deuh chu an lo awm tawh a tah chuan. Chutah chuan kan han zawt chiang a, a tlakna lai tak te A khati khan kan khaw tlangval tui thiam te kha an han inphelh sang sang a ti khan a zawngin kan lut tan ta a. Hemi a tlakna li kan zawnna li hi Phunchawng li kan tih hi nia a tun hma pawn midang te pawh hei an lo tla ve zeuh zeuh tawh a. An hi A vir li vir thuk lai ber hi chu a thuk ve khawp a, a then phei chuan lam thum dawn a nia nga te an tia. A chung chu nia i a li vir laiah khan kan tlangval te kha panga vel kha kan si yma senior advisor ho khan an va lut a tikhan an khawm deuh khan an awm a maw? Chu chu khalai bawr a thuk lai an tih vel te pawh kha tikhan an han lut zak zak a. Hmu mai lo a tirah chuan kha mili kha a tlang thlak a len a len tlang thlak kha kan ring chiah si lo a li han vir dan velah khan chuan hemi a tlakna an tih tak a buai a kilna chulai bul hnai deuh lai velah chuan a thuk pawl lai tak a nih ka ring a a li ah pawh khan chulai a vir lai chuan tikhan an han lut leh a A rei kan lut lo a, kan khaw tlangval te kha chuti khan van neih thlak deuhin a ruang chu kan thar kan hmu ta nghal mai a ni. Umm umm. A nih chu a pawi hle mai a kha a rawl thar lek mai ni leh nghal a, kum 15 chho vel bawr chauh a nia tiraw? Aw. Aw aw. Lainat awm hle mai chuti rualin kha theih tawp chuain ruang chhar ngei tumin hmain han lai rawh a ropui hle mai a. Khawngaihin dar engzat vel nge an chetsual hun tak kha? Dar thum. Bawr chho vel dar thum a la ri lo anga an chet sual bawr vel tak hi chuan a. Aw aw. Tichuanin dar engzat vel nge ruang hi in a han lak chhuah theih? A ruang kan lak chhuah khan ai dar li a la ri lo deuh ang. Kan buai em avang khan kan lak chhuah deuh kha kha a bul a awm hnai kan nih avang khan khati khan a dar zat pawh ka lo en lem lo a, kan buaipui ve laih laih avang khan maw a hnu deuh daih angah kha chuan sana te chu kan han en phone sana te chu kan en khatah khan Darli bawr vel chho a la ri lo deuhin ka hria Darli. Umm a nih chu a. Chuan khatia in lak chhuah khan amah chuan engmah han beisei tur ei kha a awm tawh lo va. Aw awm lo ve. Chu a in lo in rial rei ve ang reng tawh a. Min rawn hriat tir pawh khan hetah khaw chhungah khan tikhan kan han in hui khawm a, kan han in hawr khawm a khatia tlan chho kha kan nia. Chu a par te pawh hla ve deuh ta hlek a, kilometer sarih vel dawn lai kha kan tlan chho kha a nia maw? Kan thlen kan thlen hlimah pawh khan kha tikhan an inhmu nghal mai ni lo khan a hun engemaw chen kha chuan liam ve deuh a nih chu maw? Aw aw khai tuiah khan a awm rei em mai tiraw? A lainat awm e. An beisei tur ang chi kha chu a ni tawh lo hrim hrim deuh a ni. Umm umm. Tichuan khawngaihin i an ni thian ho kha mi engzah nge an nih hrim hrim inhriat danin? Chu mi pali nga bawr vel turah khan lo ngai a, a ka thu hriat hi la chiang lo khawp a hei chu khilai hmun atanga a kan han in ka kuang khawzawl lam atanga an rawn thawn te kha an rawn ken kha kan in nghak a lui kamah khan ti khan kan lo nghak a keini ho kha chuan mi thahnem tak kha kawngpui kam velah khan ti khan an awm bawk kha nia maw chu a khang lai bawr vel a khai ti mai ang a ka zei lo a ka lo buaipui lutuk lo a an thian ho ang bawr bawr boruak pawh kha pawilo ve kha lai kha chu a kawr hak tur erawh kha chu an thian ten awm an tih khan kan au a kha ti khan kawr han hak tir tur te kha kan han lam tir kha chu nia chuan kan sawi leh zel anga he chu keini ho kan haw thla tlai deuh hlek kha hei tian khaw hmun dangah pawh chhuak vak lovin inah ka la awm a tunah hian chungchang hi a kim chang lutuk hian ka zawh tlak lo ru riau mai a. A pawi lo ve ni e khati lai kha chu. Tichuanin in hri i hria ngem aw i enge vanduaina a chunga a lo thlen a a che sual dan tak hi a sawi thei em? A kan hriat chinah chuan ka hriat danah chuan chu an school bang khatia highway ah va inchiah daih tuma an kal kha tikhan an han inbual vel kha leihlawn a tlak an hmuhna li hi a tlakna li hi leihlawn atang khan fit sawmnga zet zawt te chu niang a a thla a thlang lama thlan dan kha maw chuan a li hnar atang chuan tikhan an thian te nen khan a kaih te pawn inkai thla aniang. Ani an kal kai han tum mi lo vel kha an tum lo deuhin a li thleng khan ti khan a len tlang a, a li ah khan a in inbeng berek buai ta ni berin a lang in ka hria maw kan hriat danah chuan. Midang pawh an buai ve tho tihna mi? A a chhuk lamah kha chuan an va buai phei lutuk lo aniang chu. Ama kha a chhuk lam a kha tian han buai kha a li vir khan a chhuk lamah khan ti khan amah kha chu ti khan a len phei ta a thiante kha chu hetah a kam lamah khan ti hian mi pahnih an tia mawni a thiante pahnih an tia mawni kha a kam lamah khan ti khan an kai ta maw an tla buai lutuk hman lo aniang a thiante chu. Aw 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 a nih chu a. A hrimin tunah hian tuipui hi a chakin a khauh ang reng a ni maw? Aw a tui lian zualpui kha chu hei a zia awm a. Tui te chu tui te chu la nupa ngai tho ta a. Thingpui nu tang vel hian. Chu marawh chu tui han tam lutuk tui zang khauh lutuk ang kha chu a zia awm deuh hlek a tunlai chu zawk a na. Tui thiam tan phei chuan a harsatna lutuk tur khawi lai mah hi a awm vak lo a maw? Marawh chu tui han ti thei vak lo tan erawh chuan han tal buaina tur ang chi chu a la ni deuh fur tho a. Aw, a nih chu. Awle kha engpawh ni sela a pawi kan ti hle mai a, a kalsan tak te Lalpan awmpui se tiin duhsakna kan hlan a. Tichuan enge ka pu kan inzawh kan sawi dun piah lam ah khan eng emaw han sawi duh ngaihpawimawh deuh thu khan a han hman duh te kha i nei em? Ah, ni e. Tun ang lai hian hian ni e. Lui chungchangah pawh hian khing lai an tlakna bawr vel te chu highway a lo ni ta a. Chawlhni leh i loah te pawh hian hei Khawzawl lam atang te, Champhai lam atang te pawh aniang. Tiang angah hian thalai te len lam nan te hian an hmang ve thin a maw? Chungah chuan kan tuipui lui khing lai khi rin loh deuh deuh a han dai sual tur ang chi te, a han zuam sual mai tur ang chi te khi a tam khawp a, tui chinchang hre tak lo tan chuan. Chulaiah chuan thalai te fimkhur ngai khawpin ka hria khing laia highway vela lo kal thin ang chi kan awm a nih pawhin lui hi kan zuam sual ang. Tih a hlauhawm khawp in ka hria tun ang fur lai phei chuan maw bik takin chuvangin mitin te fimkhur turin kan inchah ve duh nih chu. A pawimawh khawp mai ni e, thirtu leh ngaithlatu te pawhin lo zawmin lo hre reng ta ila a duhawmin kan ring a ni. Awle eng pawh ni sela inkawmna hun tha deuh mai min pe a, ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. E, kei pawh ka lawm lutuk e. Aw.